Jingi pawh interview zawh chuan Yu Jiao chuan rilru nuam lo tak a lo hmu lehin a lawm vak lo a, inneihpuia sawm chungchangah pawh King Yan a tih chhan ah ngaiin mahse Jingi chuan amah a nih loh chuan tunge ni chuang ang tiin a lo hmin leh der a. Mahse a rilru ah tak erawh King Yan bak a lang thei meuh lo. Yao Zhao leh Kiao chhungkua te chu King Yan tan chuan kalsan mai a hreh hauh lo. Chutih lai chuan Yao Zhao phone chu rawn ri in a company share King Yan-a'n a neih te chu tih ril a tum thu chu an rawn sawi ta mai a, hmanhmawh takin hmu turin a kal ta nghal. Bar pakhatah va hmuhin engtin nge a share te chu hrilh a tum theih tih zawtin Kels company a share 19 lai a nei avang chuan a tanpuina hnuaiah Yu Zhao chu shareholders lian ber niin president a nih theih phah a, chumi chan chu a duh lo khawp mai. Mahse chumi aiah King Yan chuan Jing Hai chu pe let tura hrilhin Yu Zhao chuan tih ngaihna a hre lo hle a, Jinghai chan thei a ni si lo, a hmangaih loh thu hrilh mah se, Kingyan erawh chuan a hmangaih tih a chian tawh hle avang chuan midang kut a awm tir reng chu a tum lo hle thung. Yao chu villa ah letin hmanhmawh takin Jinghai chu a hmu a, Kingyanan a tanpui dawn avanga amah chu a duh let thu hrilhin a kut hmanga tuar tir ngei a tum thu sawiin a sawi thaih titih a, Jinghai chuan mak a ti hle. Mahse, Yezhao chuan remchangah hman tum tlatin Shao Company thuruk hre chhuak tura pui turin a hrilh a, Jinghai erawh a rinna a tihchhiat sak vek tawh avanga thil theih a nih loh thu sawi mahse, amah chu thlem a, intawk tarh hial tura nawr luiin Jinghaiin a hnial chuan a thinrim em em a, a pui a nih phawt chuan a pa pawh a thlah zalen tur thu sawi mahse, Jinghai chuan chhanna a pe thei lo. Kut chu a thlak leh pek a, chutih lai chuan Kingyan rawn lang thutin thinrim taka Yu Zhao chu rawn melhin chhuak turin a hrilh zui a, Yu Zhao pawhin a hnial ngam lo. Room pawnah chuan Kingyan assistant chuan lo nghakin pawn lamah chhuak rih lo tur leh lo nghak tura Kingyanan a tih thu sawiin nin hmel tak chuan a thu ve leh hnawk a. Room chhung lamah pawh Jinghai kam sir pem lai te chu Kingyan chuan dim taka damdawi hnawih sakin a duat hle a. Jinghai erawhin Kingyan a hnaih pauh leh Yu Zhao chuan thil a awlsam zawk thei tih hriain Kingyan laka changa inlak hran chu a tum hle thung. Kingyan chuan kut a thlak chuan engvanga dawh mai mai nge tih zawtin a tih anga ti let tur chuan a beisei hle a. Mahse Jinghai chuan a hmangaih vang a nih thu lo sawiin Kingyan chuan a thil ken lai chu a thlauh zui a, mak ti takin en mahse chhan a nei leh ngei ringin Jinghai hnenah chuan amah zawk a hmangaih thu inring tawk takin a hrilh ta hmiah a, khumah chuan bawhthluin a hmangaih chuan ngun takin lo ngaithla rawh se, mipa dangin a hmangaihna thawm hi tiin a fawp zui leh ta hmiah. An thawm chu a zawi lo bawk nen pawn lam atang pawh chuan a hriat theih hle a, Yoja pawh chuan lungawi lo takin a chhuahsan lui ta hmak. Kingyan chuan a lem a ziahna paper chu hmuhin Jinghai chuan a rawn chhuh vat a, mahse a hmu vek tawh. Jinghai rilru pawh a hre chiang a, midang kianga dah mai mai tum tawh loin a duh lo chung chu a in lamah chuan a pu phei ta daih. A thawmhnaw thlak tura hrilhin inhnuai lamah a nghah tur thu a hrilh zet hnuah a chhuahsan zui. Jinghai a thawmhnaw thlak hnua a rawn chhuk chuan mit tla lek loin Kingyan chuan a lo melh a, a nu pawh awm vein Jinghai chu a lo chiau au leh vat a. Mahse a taksa a kut thlakna hnu hma a hmuh erawh chuan thinrim takin a pheikhawk chuan a fapa chu a vawm zui pawp. A monu duat chu chhan a pe na khawp mai a. Bazar tura chhuahpuiin maw lian tak takah chuan Jinghai tan chuan bag man to tak tak te chu a leisak ta pawp pawp mai a. Jinghai chuan a tam a tiin a hnial hlei thei bawk si lo. Chanpui ngai melh tak hian Kingyan chu va melhin a ni lah chuan Sana a limited edition ho pawh chu lo pek sak turin a lo ti ve hmiah a. Jinghai chuan duh lo viau mah se an nufa chu a hnial hneh der si lo. Kingya nu chuan a monu nena bracelet in ang nei a duh thu sawiin an design neih thar ber rawn thleng tur te chu an kawh hmuh a. Jinghai chu thlan tirin a jewellery lamah a mit a sang bawk nen a thlang thiam ngang mai a, dawr nghaktute pawh chuan lo fak hle in a nu pawh chuan chhuang takin designer lar tak a nih thu chu a lo sawi ve bawk. Jinghai beng bulah chuan zawi te hian an pawisa hman zawng zawng chu a fapa ta a nih thu sawiin ren miah lo turin a hrilh a. A tih thinrim avanga thlem tura a rawn ngen thu te chu hrilhin ngaidam turin a ngensak ve bawk a. Jinghai chu a lo nui tawi hle nangin Kingiana'n chutiang khawp a nasa a a ngaihtuah ve chu a lawm hle. In lama an let hnu chuan Jinghai chungchang a chhui tir chu a assistant chuan file nen rawn pein engmah dik lo awmin a lan loh thu a sawi a. Mahse Kingian erawh chuan Jinghai awmdan leh Yu Zhaoan a ngam danah chuan eng emaw tak thunun theihna a neih ngei ringin chu tak chu hriatchhuah vat a ngai a ti a. A assistant chuan a chak lohna chu a pa chauh chu a ni thei ang tiin a lo hrilh a, Zhao hnuaia enkawl mek a nih thu te mahse Qingyan chuan a ring ngam chiah lo. Jinghai hmu tura a kal tum chuan a phone be lai a hre fuh palh ta hlauh a, Yu Zhao niin Hriau sumdawnna lehkha pawimawh thenkhat chu ni thum chhunga a pe lo a nih chuan a pa chu a thah tur thu chu a rawn hrilh a, Jinghai tan chuan tlanchhiat ngaihna a awm si lo. Kingyan pawh chuan pawh duh lawk loin a kalsawn ta nghal daih a, Kingyan in atanga a chhuah hun chu chang rengin a chhuah veleh a office ah lutin a lehkha pawimawh thenkhat chu inthiam lo tak chung chuan thla la in Yeo Zhao chu a thawn ta nghal a. A hriat loh erawh Kingyan ten camera hmangin an lo en reng tih chu rei vak lo hnuah Jinghai chu a chhuak leh mai a. Mahse chumi hnu chuan inchhung cctv zawng zawng chu enkualin hmuh tur a awm ta hauh lo. Rang takin a assistant chu thil awmzia a zawt nghal a, inchhung hmun tina cctv an dah thu leh a awm lohna awm chhun chu a room chauh a nih thu sawiin rang takin villa lamah motor chu a inher tir leh ta nghal. A room a va thlen chuan a kamis hahin Jinghai chu a khumah chuan a lo mu a, Kingyan chuan nuihza aw lek lek hian a hmangaih loh thu sawi siin a thawmhnaw hahin a khumah a rim te a lo hnim leh si a tiin Jinghai chu a rawn phu zawk a, rang taka tho chhuak nghalin mahse insawifiah ngaihna a hre lo. Kingyan chuan a kawngah kuahin a duh ang tawka hnim tura tiin khumah chuan a tlukpui leh ta nghal. Yu Zhao pawh a thil dawn avang chuan a hlim hle a, Yu He company chu Zhao Kingyan chuan a ngaihven hle tih langin tun hnaia jewellery exhibition lamah pawh Chhangduang leh hlawk ber an ni tih te hriain chutiang khawpa a ngaihven pawh chu thil awm lo niin a hre lo. A bul lawka awm Jengi pawh Kengiana'n a rawn biak pawh loh avang chuan a rilru lo buai ve em emin a awm a. A tuk lamah chuan Yu Shao chuan Kingyan chu rawn hmuhin intithei tak hian Yu hi lama sum tam tak a sen tak thu te rawn sawiin Kingyan chuan chutiang chu thil theih a ni lo tiin a lo sawi ve a. Mahse Yu Zhao erawhin a neih ro sum te chu rin hauh loin huai takin a lo invest teuh mai a, Kingyan duh ber a ni a, a hriat avang chuan a ni. Chu mai bakah Jinghai chuan a duh loh thu hrilhin tun thleng pawha amah a la zah thu sawiin a thusawi a la zawm reng tih te chu a hrilh leh a, Kingyan chuan lawmthu hrilhin a kalsan ta hmak thung. Yu Zhao pawh hnehtu a nih thu sawiin a lawm hle. Jingha in lamah Haijake tui a lo pek mek lai chuan a hnung atanga nghet taka kuahin a thil tih a hriat thu chu a hrilh ta mai a. Jinghai chuan insawifiah ngaihna hre lo mah se, Kingyan bawk chuan Yu Zhao a tanpui a nih chuan a hnenah pe kir lehin an inkar tibuaitu Jingi chu a lakkian sak tur thu a lo ngaihtuah thin chu sawiin mahse tunah chuan amah a thlang zawk a ni tiin a fawp zui vawng vawng a. Jingha erawhin inthiam lo lutukin ngaihdam a lo dil ve thung. Kingyan chuan a dem miah loh thu sawiin a hmangaih thu chu a sawi chhuak ve ta hial a. Jinghai pawh chuan a duh tak a hre tawh bawk nen thlamuang sawta inngaiin tanpui tur leh chhanhim tura ngenin a pa chungchang chu a hrilh ta nghal a. Yuzhou Investment tihna company Yu hi chu thubuai siam sak a ni ta thut mai a, an sum zawng zawng pawh che thei loin an dah vek thu an hriat chuan a thinrim em em a. Jingyi pawh chuan tih ngaihna dang awm lo tih sawiin Pawisa chu a chan dawn tih sawiin Yu Zhao chu sum hmuh leh dan ngaihtuah turin a chhuak ta nghal. Damdawi in lamah kalin Jinghai pa enkawlna sum vel chu a ruka neih theih dan a ngaihtuah a, Xiao atanga rawn kal ve a nih angin a man chu double tir tura doctor chu hmin tumin tumahin an hriat chhuah loh tur thu sawi mah se kawngka rawn inhawngin Qingyan chu a rawn lut ta hlawl a, Yu Zhao chu a hlauthawng hle a. Mahse a patea chuan hriat hmaih pakhat mah a nei tawh hauh lo. Kum riat chhung meuh a bum tawhna te chu muangchanga hre chhuakin a thil tih dan chu a haw hle a. Yoja pawh lo in la pawr thar ve lehin Kingyan chuan a hnek phah nghe nghe. Tunge dik zawk kan hre chhuak ang tiin phone call a siam zui a. Meeting room a hmu tura hrilhin Yoja chuan tunge a hmuh dawn rawn zawt ve mahse a chhang duh tawh lo. Meeting room ah chuan Kingyan chuan lo nghakin rei vak lo ah Jingi pawh a lo lang ve hlawl a, nei tura a intiamna kha la hre rengin a hmanhmawh lo hle niin a hre bawk. A tan Ocean theme design a hlen chhuah mai bakah mipa jewellery thlengin a siamsak tih sawiin Kingyan chuan Engtin nge Ye Zhao chu ni ve ta ang tih a lo zawt a, Jingi chuan a ni te chu lak tlak loh mai a nih thu leh amah hnaihna hmanrua ber a nih thu chu a lo sawi ve ta mai a. Ye Zhao kalsan a King Yan nei chu a inhuam hle. Chutah King Yan chu rawn ding chhuakin file pakhat a rawn theh thla a, Drawing te nen chuan a in-an thu sawiin artist hnen atang ngeia a nei a nih mai bakah amah chu chung lemziak te ziaktu ni loin Copy mai tu a nih thu chu a sawi khum ve ta hmiah hmiah a, Jingi chu a thinrim hle. Kingyan chuan mipa hrang hrang a kawp kualna thlalak chu a rawn theh thla ta deuh deuh a. Jinghai Jewellery design a copy tih a pawm a nih chuan chung thlalak te chu a tlangzarh loh tur thu chuan a vo ve ta hmiah. Jingi chuan mak a tiin a insum thei meuh lo. Engkim, Yu Zhao mi mawl tak mai, a hman tangkai dan te chu sawi piap piap in a thil tih chhan pawh eng dang ni lo in King Yan leh Jing Hai te chu inhnaih lo tura a duh mai bakah a design mawi tak tak a neih theih nan a ni a. Mahni hmasial taka Yu Zhao mai bakah a pa thlenga a nu dam laia kawp a nih thu te chu a lo hre fai vek a. Chu mai a la ni lo, Jinghai pa enkawltu anga Yu Zhao a insawi theih nan leh Jinghai an thunun theih nana Yu Zhao a duh dan dan a tikualtu a nih a pha ta lo a. Chutih lai chuan Yu Zhao room bang lehlam a awm mek chu a rawn chhuak a, Jingi chu rilru nat hmel taka rawn melhin, mahse a thil sawi te chu pawm har a ti a, ni lo se a la ti fan. Jingi erawh mahni hmasial thiam tak a ni bawk a, insawifiah chu a tum ta hauh lo. Chutia an buai lai chuan Jinghai rawn lang ve hlawl bawkin a mitmeng atang chuan a thinrim hle tih a hriat a, Yezhao hmaah chuan dingin kum riat chhung amah bumtu Kels tana theihtawp a chhuah tirna te thian bakah Hnathawh thlenga nei thei lo tura villa a a dah dan zawng zawng sawiin chung a tih chhan pawh a pa chhanhima enkawltu a nih vang chauh a ni a, mahse a nihna takah chuan sumte chu hrau atang vek a ni tih hre chhuakin Kiau Yau Jau hmaiah chuan a beng ta sawk mai. Kiau Yau Jau chuan a bialnu a nih vanga chutiang chu ti ve reng tur a nih thu sawi mahse Jinghai chuan hmangaih tuma a beih ve nasat zia sawiin Mahse, amah hnaih tir thei lo tu chu an awm tlat thin tih a sawi a, khang kum chhunga amah lo tanpui reng tu chu Xiao Qingyan zawk a nih thu leh ani chu a tana mi hlu tak a nih thu sawiin an hmaah chuan a fawp ta hmiah. Zhao Yao Zhao chu a thinrim hle a, I bialpa ka nih hi rawn ti ve mahse an ngai pawimawh tawh hauh lo. Chutih lai chuan reporter te rawn lut hukin thil awm dan chu Song Jingi chu an rawn zawt a. Jingi chu a phawkin mak ti takin a meng kual a, Kingian assistant chuan an inbiakna zawng zawng chu live a internet a pek chhuah vek a nih thu sawiin Jingi chu a hawi kual ruai a, camera ho chu a lo awm vek chu niin mang takin a tlan chhuak ta ngawt a, rang takin Zhao Yeo Zhao pawh chuan a awm zui ve nghal. Qingyan leh Jinghai te chu reporter te chuan an kawm ve ta thung a, Jinghai chu designer dik tak a nih thu Qingyan chuan sawiin male jewellery an tih chhuah tak pawh kha ama design ngei a nih thu leh amah chu a propose na a nih thu sawi tlang hmiahin Jinghai chu a lo lai hle a, mahse Qingyan chu zam duh hauh loin an inneih vat tur thu hlim takin a sawi chhuak ta hmiah. Kingyan leh Jinghai te chuan a pa damdawi in a awm mek chu va tlawhin enkawlna tha leh zual an pe a, doctor pawhin a that leh thuai a beisei thu te chu a lo hrilh a, an hlim ve hle. Kingyan chuan Jinghai pa awmna cabin a an awm lai chuan zungbun rawn lek chhuakin Jinghai chu inneihpuiah a sawm ta mai a, kum riat liam ta khan a hnaih ngam loh avangin Kiao Zhao leh Jingyi te thanga a awh phah avang chuan ngaihdam te dil bawkin tun atang chuan tha taka a enkawl tur thu leh a kalsan tawh ngai loh tur thu a hrilh bawk. Jinghai pawh chuan mittui tling piau a lo kuahin a lawm ve hle a, mahse thu dik hre chhuak tura amah a tihhrehawm dan te sawi chhuak lehin Kingyan chuan eng hremna pawh a pawm vek tur thu chu a lo sawi ve bawk. Alex-in engmah a publish tawh ngai loh thu te chu sawi chhuakin Kingyan chuan kum riat liam ta a Zhao Ya Zhao-a'n an pahniha an inkawp thu a hrilh thu leh bansan tura a tih thu te chumi hnua ram pawna kala a tuina te a hlauh tak thu sawiin Jinghai chuan hrehawm a lo ti ve hle a. Mahse zungbun chu Kingyan chuan amah ngeiin a siam a nih thu sawiin a bun tir chu ngaihtuah pawh a la ngaihtuah chhin lo a nih vang chuan mumang ang mai niin a hria a, an hlimna chuan a chim chin a sang hle. Mahse kawngka chu rawn inhawng thutin Kiao Yan Zhao chu chemte kengin a rawn lut a, Jinghai chu rawn beiin a nghawngah chemte chuan a tin ta ran. A thinrimna chuan khua a hmu lo tih hriat takin Engkim thlen chhan chu anmahni chu a la puh hram a, Kingyan chuan hlauthawng takin Jinghai chu tina lo turin a lo ngen ve bawk. Engkim tih a inhuam thu a sawi chuan tukverh atanga zuang thla turin a ti ta mauh mai. Kingyan chuan Jinghai a tihnat mai hlauhin a pawm a, mahse Jinghai erawh chuan a rem ti thei lo. Eng pawh thleng se a him emaw him lo emaw a hmangaih reng tur thu chu a lo sawi ve thung a. Chutia an buai lai chuan Jinghai pa rawn harhin a rukin hun remchang a lo zawng ve bawk. Jinghai chuan Kingyan nunna in a tuar ai chuan tiin ama nghawng chu a vih tir ta mai a. Mahse, Zhao Yanzhao chuan rang taka pawt letin chumi pah chuan Jinghai chu a tal chhuak thei ta hlauh. Kingyan leh Jinghai pa te chuan lo chelh bet zuiin Kingyan insum zo lo chuan kut a thlak ta hrep a, a khawih nasat lutuk hlauhin chap chungin Jinghai chuan a rawn dang ta hram. Jinghai thla bar tak chu kuahin a hnem zui nghal a. An buaina chu hun rei tak hnuah a kiam thei ta hram a, inneih ni tur hun nghakin hlim takin an awm dun thei ta bawk. A tawp ta.